LV Entertainment thlir tu zong chibai vekula tuna chon Pirates of the Caribbean Curse of Black Pearl tikha kan thlir ho le dona amma sign subscriber zong ten zawai chunga lom thu ka se engpo ni se soingal mop mai teang atira chuan kumsang khat jasari somhnia thil thleng lo langin tuipui zau takalong lian pui chunga mai chenau pang pakhat Elizabeth chu alo langa Pirates lamoi tak mai sa azai rad lai chuan mi pa pakhat hiron kalin Pirates la salo turin ron tia annuwa Lieutenant James ron kal velein Pirates hawa huat ziatele an shremdan chun chu tha topani mai thu aron thil ve boka Elizabeth pa governor po ron kal vein James nena khateng thu thalo tak dekha ka fanu hria ta soi to suang che drill ru hlauna nei tir ka du ho lo nia tin ron hawa Elizabeth in kalsan nu revok lawa chuan mi pano pangte long bang chia niom takamu hi zukmuwa long lian lak chawal nin thui vak lon kal nu chuan an hmaloka long lian tak mai lo kang hlua chuan en thapa chuti lai chuan Elizabeth le mi pano pangte chu in mel hriat na lo nein mi pano pangte chuan will turn around ni thu ron soi chuakin anu revok lawa ni kho shalon om le ngala Elizabethin will thri or chu en sakin drangka chaka siam Pirates chin chiana lem om chu amua Pirates jinga me ni ti hrethiam ngalin achu sakngal wata achan chu Pirates ni ti Lieutenant James aten an hriat vei chuan an tha me rin wanga ne kumtam tak liamin Elizabeth po alo nu la ve to hlea willa rangka chak thri or achu sakpo kha alo la thugru reng mai apa governor chuan thomna chuak thar barmoi em aron pe a Lieutenant James apmuturan kaltur thu shilngal bokin apa hian James nei tir du deu ni ome willa po governor ina lokalin governor tana angun nam charthar moi tak mai chu aron pe a Elizabethin willa mu chu ahlim kher mai ma se pairo chuan ngai thei vak loin James bula chuan hruai ngala chuti lai chuan tuipui zau taka kanchang topa ber Captain Jack Sparrow ron langin longchol na hmuna chuan ron ding ve a putar pakhat ron kalin longhun man siki ron dil pa chuan aming zia tuma Jack Sparrow chuan siki pathum pein kaming chu ziak lo mero o atia ti chuan long lian tak mai omna lama pan ngal sipai pahnin ron danga enge heta ti tum tin an zot Jack Sparrow solai longso karudon mole tia chan nu chuan an oi lo na samai anin hnial boila chuan Jack Sparrow chu alo kalbo man dai chuti lai chuan Elizabeth hna James na du zia le mangai zia te alo shil mola Elizabeth yaro athom no hak tot lutuk thocha thai manglawin tuipui lamat la thatopa Elizabeth thi or will turn na na tanga ruk Pirates chinchiana lem om rangka chakha tuipui chunga thlen meu chuan tuipui zong na takin angor dota Jack Sparrow Elizabeth tuit la mu chuan zuang thlain achan chuaka athi or life mu chi achu khoi tangai nei nge tin na zot ngal chana ni ma chuan apa te le sipai James ate chu anron kalmana ngunam le silain an tin ngal thap Elizabethin kanun na min chan him saka chuaro tin Jack Sparrow chu chuamen tuma ma se bana Pirates chinchiana James chuan muin khailuman tuma Jack Sparrow chu kutkol bun tirin shroimen tum ma se Elizabeth chuan ron chana tum thawa Jack Sparrow Elizabeth chu mangtangkain silain atin ngal anen la deuh nuwa Jack Sparrow chu atlan chengal per mai anung lama silain met pok thruaya ma se Jack Sparrow lo fing phakar ve bok nen thir cherna hmuna chuan lutin akol bun chu ti cha tuma ati cha nu rei vak lawa willa chu ron lut veta willa le Jack Sparrow chu anin ngun nam vei chiama anin vei nu rei vak lawa sipai James ate chuan an ron nang chingta Jack Sparrow chu tan in an khung ngala chumi zan chuan Pirates long lian tak mai Black Pearl anti chuan Elizabeth omna lama ron pana achan chu Elizabeth tuitlak nu khan athi or omna hi an ron chui thei pha ta ne longchol na mun an ron thleng che chu an bei ngal to mop mai chuti lai chuan Elizabeth pin dan chunga an lu chila arang ka chak thri or chun dila than tum lai tak chuan Elizabethin in pu bar ka hmudu ron ti hlol mai Pirates hodana chuan pu bar hmudu te chu hmutiran ni thina wangin an pu bar hne na chuan an hruai ngala wila po chuan thei top lo chawea ma se hnu rei vak lo ani kho shelwen om ngal atuk zinga wilan Elizabeth hruai bo ni dan le chan chua dan te chu apa le James ate hne na vasoya
thir cher mai ni wang chuan asoi enga wakan ngai saklo annuwa sipai pakhat ron kalin nimen khan Jack Sparrow min ron run tu Black Pearl chungchang le Elizabethin ron shwai tur thu soi ni aron tita chuwela wila chuan Jack Sparrow puina vadil ngal alo du mai lawa mase wila mingpum wil Turner ani ti a hriat nu chuan tranpuyen huam ngal vat mai le achan chu wila hi a thopui thin bootstrap Turner fa pa ni ti hriat wanga ne wila chuan tan in atang Jack Sparrow chu hruai chuakin longlian tak mai dauntless an tia chuan an lona tlanche tan tumti Jameson mu chuan longchak tak mangin an ron uma Jack Sparrow le wila te chuan na longa an ron pakai vek nu chuan Jack Sparrow le wila te chu James te longchak tak zoka chuan pakai san velein chak tokin an tlan san de a an kallai chuan wilan kaming pumishiat nuwa chunga tinge min tran pui du chan tin Jack Sparrow chu zota thircher fa pa poi ni hlainem pirates long suam mang keniang ve tho fa pai ne ipa po bootstrap Turner ani tin thu diga shrila anu rei waklawa thlerkar pakhat thlengin Jack Sparrow thian pa vakpui khamalo nar bor chu an vakai thawa a thian pa ne na chuan Black Pearl longlian captain Barbosa mamo ber bootstrap Turner fa pa Will Turner ka kola a longlian nen son in thlengmin vadil puite a tin a soma Black Pearl longlian lo langin captain Barbosa bula Elizabeth po lo om ve to reng mai Elizabethin idu ber kapeto cheni lom ni min kaltir to mai la tin nge na mase Barbosa chuan herang ka chak bial he poisa thir bial ang mai meni hleinem Aztec mi ho ro hlu nia sin zaret samriat pahni te zinga pakhatania Aztec mi thamang vek an ni lo nan koti sa ne na hlan ni ma se koti san Aztec ho chu tha chun zom zel wagin herang ka chak bial he pathian en an chialo a akola piang te chu khovel top thleng hreman ni don ti ni a mase ke ni chon chu teng chu kan oi ve lo wagin ro hlu anga ringot kan nga ya ti chon rang ka chak bial zaret samriat pahni chu abom chapin kan ruveka mun rang sanga kan du piang te leinan kan hmunga mase kan du khop kan mu thei chuang si lo kan ril la tram reng thawa an chedong kan lo ni ve reng thina ni chu he an chia hlip thei tur hian rang ka chak bial zaret samriat pahni he kan mu kir le veka ngai ti kan hria atop na beri lo kol hlau bok nen ithisen kain kan an chedon he kan sut le don ani tin Elizabeth chu lo hrila hunrem chang mu vele Elizabeth chuan Barbosa chu vitin tlan chet ngal mai tum pona tlan chok che chu makati nge mai tuma mishing pang ain lo lo ru ro hliran lo nia anung lama tangin Barbosa chuan thika chak to lu tukringot ka thi thei si lo tuna chuan he an chia hi ka hlip thei to don ani tin thlayang hnuai ron chuak ani po chu thul hruai teng bukin ru ro taksa chevek to hi alo ni ve renga lelama Jack Sparrow le a ho te chuan Black Pearl long an ron pan ve zela Jack Sparrow hi Black Pearl long captain lo ni to thina nia ma se thopui Barbosan a phat san ta ka wangin thlerkara thimai tura hnu chia ni thu je ka thian pain wila chu lo hrila chuti la chuan Barbosa le Elizabeth te chuan rangka chak bial zariat samriat pakhat omna hmun chu an thlengta kan man ral zong kan lakir le veka tin Barbosa chuan rangka chak bial zariat samriat pahni na chu datuma Jack Sparrow te poran thleng ve ngalin Barbosa chuan Elizabeth thisen kai tir turin akuta zai saka ti chuan rangka chak bial dang omna hmuna chuan a the thlangal ma se an chedon chu sut le ni chung lo tian hmuwa Barbosa chuan Elizabeth chu bootstrap Turner fanu ni loti hrethiam ngalin a beng thal topa Barbosa mi le sa ten kara in hnial na om tan ngal chuti lai chuan tui chunga tang wila chu ron chuakin Elizabeth chu rangka chak thir lak pain a hruai chuaka ma se Barbosa thui hruai ten Jack Sparrow an lo man hlau mai Jack Sparrow an Barbosa hna ke hi Black Pearl long captain kania isu aswal wang liu in min chu saka thlerkara min hnut chia hnu khan an chedongin in oma in thisen ma mober po ka hriane in du chun ka hroi don cheu me tin Will Turner le Elizabeth te chu an ngal longchak tak mai wila te chuan na chu an thleng trap tia Jack Sparrow chu an ton bet ta dai mai chuti lai chuan Elizabeth in rangka chak bial thri wila hne na tanga lak sak thu lo hrilin wilan itisen ni loin ka thisen zok hi Barbosa ma mober ne tin engki ma hre thiam ve thei ngala Black Pearl longlianin aron pha theitop chuan lo in ven chung point bootstrap Turner fa pa wila te chu an man thei ta thawa
ti chuan long atangin Elizabeth chu Barbosa na zuan thlak lui tira chu tiang bokin Jack Sparrow po Elizabeth le Jack Sparrow ate chu ama Jack Sparrow lo om to na thin thler kara chuan an hleu kaya Jack na theitui da thatte po in le in zanan lam duna achat thangal atuka Elizabeth in a theitui alo hal sak vek mai achan chu mai khuchuk mangin tranpui tu tur ko du wangane baise angein mai khuchwana lampan chuan longaron kala sipai James ale Elizabeth pa ten lo nereng mai longchungan lon hnu chuan Elizabeth in black pearl long zuya wila chan chuak thurin James chu nge na James chuan ateu lo lutuk tima se kan chuan pasala ka neng che aron ti ta nial chi rual ani to lo ti chuan black pearl long chu an zui ta black pearl long din na lungpuk lian le zau tak mai rang ka chak bial an da le na tur mun an thlen chuan Jack Sparrow keima chia kavalu tanga Barbosa hne na sipai tam takin an hual vek to cheutin kavashilanga chuan Barbosa thui hruaitan ran chua vele in lo ka phlum phiar don ya o tin sipai James chu hrila ti chuan Jack Sparrow chu puk chung lama lut ngal wila lutan an lo tum chia thia Jack Sparrow aron lang le hlol mai Barbosa thi turin thler karan nu chia kha nia makti takina en vungvung mai Jack Sparrow chuan an chedongain omna po kha sutin mishing panga chang le vek maula pona James sipai zong tenan hual vek to cheu in thivek don thau chu wangchon mishing panga in chan le ma hian James sipai te so wasuat vek photula ti chuan sipai long lian thatak mai inei thei don ngal bokasin chumi hnu chuan black pearl long captain ka ni lenga innoya ka thokreng pa don thau ka long ru ka piang za som chu inei zel donia tia Barbosa in rem sempui tumlai chuan rangka chak bial te chu pakhata akzewa Barbosa chuan jeka chu soi chu thatin a thui hruai ta chu sipai hawa baiture tir ngala thlayang hnuaya chuan Barbosa thui hruai te le James sipai ta chu anin baitanok nok mai puk chung lama po Jack Sparrow Barbosa chu lo bumin wilanen chuan Barbosa chu an lo beivea jeka chuan vit ma se thi thei lo Barbosa jeka vidle ma se ni po thi ve thei chuang lo achan chu rang ka chak bial te pakhat kha alo lak ve man wangane jekan rang ka chaka athi sen ta tin wila chu pevata ma se Barbosa Elizabeth thalo tum man se silai chona tin ran maya Jack Sparrow chuan Barbosa chu kap thuain wiltar na chuan rang ka chak bial an thi sen kai chu adang te na da fin thata an chedon chu sud le vek nin Barbosa le thui hruai te po thlayang hnuaya ru rawa chang to lawin mishing pa ngan chang le veka tlom zo ka tangin Lieutenant James atakuta anin pe le lama Jack silai ka wang chuan Barbosa chu athi thei ta ne atuka Jack Sparrow chu longchol na hmuna athil sual lo ti to te wangin khailum tura ti nia wilang ngei dan ni vak lo chu Elizabeth apa le James ate din na lama kalwatin wila chuan amangai thu Elizabeth chu ashila ti chuan Jack Sparrow chu chanchuak turin ma langal achan chuan nu chuan James sipai ten an hual le veka Elizabeth le apa poron kalvein Elizabeth chuan amangai ve thu wila chu hrila Jack Sparrow na haute vaki lavak lo mi chu hmuwa a thiante chu tuipui laman omani ti hrethiamin tuipui lama chuan in pal thaluya anua thiante chu black pearl longin Jack Sparrow laman ron pan hwal James chu piang thar thutin wila le Elizabeth chu angai dama Elizabeth pa chuan anin nei phal sakin Jack Sparrow po black pearl longa lom ve to a thiante chuan how to ber chan tir hwalin Jack Sparrow chu Jack mai ni to lo Captain Jack Sparrow ngata ni le to ne hun man nuam le